voin himim ku thlani som pakwa tho tran ni ani a kar thar chi bai vek ule international news ngai thla thin kan ni chuan US House Speaker Nancy Pelosi hrelo kan tom lo ve Asia trip nei dan te le Taiwan atlo awanga China le Taiwan boruak chiat zual dan te po kan hretoin rin Pelosi in Russia thina khai ve le ta zak mai Russia thian US in a puidon thian in chu saktum na emni China thin khai zak turin huai sen tak main Pelosi chuan Taiwan atlo mia maya Pukimale South Korea in Rina demilitarized zone 38 parallel tlobokin North le South boruak tangsa aron chemal bokani kha heti lai hian Nancy Pelosi chuan China thin khai zak tura Taiwan atlo nuwa Russia thin aron khai vele ta zak mai Russia thin rimna berle tuna NATO anor na chan ber pakhat Russia thren USSR ram hluite NATO membera US in aseng lu le sumle pai le ral thuam tok tara NATO member a hruai lu wangte Europa sipai anron chop wangte hian Russia chuan an ram himna ader thong hle ni in an nga ya chuti mek lai chuan Pelosi chuan Russia tran rol puiram hena US security tran puina offer US House Speaker Nancy Pelosi chuan tuna Armenia ne na boina chuak meka Azerbaijan chu mo phurtua apua pathian ni khan Armenia khopuya thlok lutin Yerevan chu ven himna tan tran puina offer Pelosi chuan azin na chu thilpoi mo tak ni in a soya diglo taka Azerbaijan in Armenia ram abeya wangin chiat na sa zog athleng thei ate chutiang beina te chu na sa takin kan demani he boina hi Azeri hawin an bultran ani a chu kan hriat puyani ti in Pelosi chuan a soi in rin ni khan Armenia le Azerbaijan in kara ramri boina a chuak le a ram pani te hian tharum tho na thlen tua anin pu tonani Yerevan chuan he in beina hian sipai ja somthum panga an hlo to ni in an soya Baku Azerbaijan lam hian sipai thizat somsari pakwa an tling to bok ni in anin soi ve bok Soviet Republic ram hlui pani te hi kumsang khat zakwa som ko chowa tang khan an lo in dau to a an buaina Nagorno-Karabakh hi ethnic Armenian sipai ten an thununa Armenia Yerevan in a thlopa mase Azerbaijan chuan he ram buaina lai hi aram chhunga omni in na soithung Nagorno-Karabakh bial chungchanga buaina hi kumtam tak buaina ni ta Russia thenom ram te hian kumsang ni somni khan Nagorno-Karabakh chungchanga ni somli pali chung indona an naya Khovel sarkar thren khaten an lam tangte tan ral thuam an thon luta he bial buaina hian ram in thian tha te po an tran zongai nanglo nuai mai Russia thian pakhat Turkey chuan Azerbaijan tan Bayraktar TB2 drone thajat mayan thon luta Armenia teng zatel le sipai motor tam tak ka chiat nanan mangani Azerbaijan kha sangni somni indo kha na ding changzo ka an tran pha ani Israel lampoin Muslim ram Azerbaijan an ron tran viawa drone po an thon ve nge Russia lam hian Christian za som ko pasari omna Armenia hi an tran zo ka mase USSR alo pui ram pani indo mek te an top theinan Russia chuan u chan chang takin bana phara remna sipaya tir luta indona chuni somli palina an cholsan ta ni Azerbaijan lam hian ram an lam man nual Azerbaijan le Armenia buaina hian Russia hian Armenia hi a thlop jok ni in an ngaya Russia thian jok ni a soyani Russia thian mai ani ya hei tak hi Pelosi chuan aron bo zui le ta chata Armenia thlok lutin mi pui sarkar ram Armenia hi America tan chuan hlutakani ate ram dang ne na kan in zomna hian kan thu nei na kan leverage kan mang turani ya Armenian democracy le sovereignty chu kan ngai poimo ber ani zia kan lan tir turani ti in Pelosi chuan a soi Azerbaijan in diklo taka Armenia abe masak dulo na resolution chu Congress a putlu thuayani tur thu US official ring sang pathum na Pelosi chuan a soi bok pathian ni khan Armenia khopui Yerevan a chuan mitam takin Russia kai hruai Collective Security Treaty Organization CSTO chuan Armenia chuasan turin rally an nei boka kongzo tu te hi aurualin Armenian le US national flag an kengtel boka
Armenia hi Russia hi an thlop bok ma se Russia trantu le US trantu mi pui anin zat thuak Pelosi jinden chen hian mi pui ten kong an zo a remna sipai Russia ina adin ramdang sipai atamber chu Russian sipai an ni chung remna sipai ho Collective Security Treaty Organization CSTO anti te chuan Armenia chu san turin mi pui te chuan an nora thoma tha hle Russia thren mai USSR an lo pui to Soviet ke dar nuwa democratic ram nita Armenia chu Russia hian thiana asiam zuya mase US chuan aron hauna le me kani sipai tran puina le ral thuam thahnem takan ofara tran puina pe ka tiam boka Russia tho pui US in ron pui a in huam em mai hi Russia ta na thillom omani haulo mai thai ibial nu midangin an lo duat ve viau chuan i lom lo mai thayang vel khani bero me hele US chuan Taiwan an hum him don ta Biden President Joe Biden chuan soin Washington chuan Beijing laka Taiwan hum him turin sipai chakna mana du thuwa soya chuti rualin US chuan China ina kalpui one China policy ala thlobreng ni na soya mase thliar karam zalen na ti der thong zonga China chet na chu an pom theilo thuwa soibok Pathian ni zan khan CBS News in 60 Minutes interview anti chua Biden chu Beijing le Taiwan in kara buena thei turate sipai chakna manga in beina thleng thei renga he thliar kar hum himna turin US chu direct in enroll donem enroll atumem ti han zona Biden chuan Taiwan chu sipai manga hum him adu thuwa sei chuak nia taktaka amma lo ngai lo in beina omani chuan ti in Biden chuan a changa White House official pakhat chuan CBS nena interview ti chuan nuwa khan US policy chu adanglam lo ti soya official takin US chuan American sipai ten Taiwan an hum him don le don lo chu alanem nget lova a hunin na hrilang ati ve thung chuti ani chuan kapu Ukraine ang lo takin US sipai te hian China in Taiwan aron bayani chuan Taiwan hi an hum him don emni interviewer Scott Pelley chuan a zot lea ni eti in Biden chuan a soinon le bokani mase US hroi tu chuan Washington chuan one China policy chu aza ti soitel boka kumtam takkal ta kan lo sign pui to ni ya he one China policy hi kan lapomani tin one China policy a tura ti luina manga Taiwan nor chu kan hu thei don lowani an zelen na turin an manin thutluk na an sia mangai an zelen na turin kan fui lova an thutluk na ani ati Biden hian ma in mei thla khan he tiang thu hi lo sei to a Taiwan hum him tura chet chua chu US commitment ani thu lo sei to bokani ole voin hi Indonesia ni pariat na ni a Ukraine sipai te chuan nimin pathian ni khan kho chaklam biala Kharkiv mun thren khatle Kherson chimlama Russia sipai te chet na chu andole theini in an soya andang bet theini in an soi kan hret to angin Ukraine hian tun thla chung hian counter offensive an kalpuya Donetsk khothlang lambial mun thren khata po Ukraine hian be puyan thlak mek Ukraine sipai te chuan Kharkiv biala Oskil lui chak lam kama man son zel ni in an soiboka Telegram an ron posa nimin lama tangkhan Ukraine Oskil kho chak lam tui pui kam an thunun bel ni in an tarlang heti lai hian Russia chuan Donetsk lama chet an lak chhun zom ve zel boka nikal ta chunga Russia in Donetsk chak lam biala be pui an thlak na civil mi panga an thini in Ukraine lam chuan an soya Donetsk khothlang lam nikapola chuan chenne in building gas pipeline le power line ingamozat Russia lam hian an kap chiani in regional governor te chuan an soiboka Russia lam po Donetsk lama hian an insorbing vezel Kharkiv region atanga an in withdraw kha Donetsk lama an tol lut chhozela nazokin Donetsk chu noran tum mek ni in an soi classic ron thleng mek mangtang ka in Russia sipai te po an in bot sei zel ni in an soya conventional ral thuam nen classic chung nge ya Donetsk lak hi an tum ni in media then khat chuan an puang ve bok Russia in conventional ral thuam ala nei dan hriat ani lova khothlang lam media te chuan ral thuam atla cham to tia an puan na rei to ma se chiang taka fin fi hlei thei ani lova Iran drone ang deu Kharkiv an ka thlak khan chanchin a siama Iran hian Russia hena drone supply to ni in khothlang media te chuan Iran an puwa mase Iran chu tran takte na tang thung China point drone supply ni in khothlang lam media te chuan China an pu boka
henga wangte hian Russia hian conventional ral thuamat la cham to a Iran le China drone hiala la lut to ani ti chu khotlang media te puan dan ani adike diklewe ti kan soi theilova fin fianarin tla ke ro ala om lovani heti lai hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan anram Russia sipaiten an lak sak la let tura Ukraine sipaiten beipuyan thlak chu ti to pani lo tur thu atiam athu soina Zelensky chuan injinga thren khat chuan nena kan chan hnuwa chol leilok det turin an ngaya mase ha chol man kan nilo beichun jom zel tur le nor chun jom pat turin kanin buat sei meka kan che zel bokang ate nichena kan soita kang khan Ukraine sipaite soidanin Russia chuan Iran combat drone amang to ni in an soya he thu hi New York Times chuan aron puanga New York Times a thu soitu Ukraine sipai official pakhat chuan tun thla chunga Ukraine in marlam le kho chak biala counter offensive an neina Iran drone sahit 136 attack drone ninge yangai an char ni in a soya hei hi social media vela an tar chuadana chuan Iran drone sahit 136 ne nei nang viawa Ukraine propaganda mai nge atak khriata harsa Ukrainian Armed Force General Staff te soidanin darkar somni palikal ta chung khan Ukraine sipai te chuan Russia sipai in khwarna an stronghold voisom ni velan be man ni in an soya pathiani khan Kyiv independent chuan puangin Ukraine Air Force chuan Russia sipai mun lian tham som panga le mun te naw dang palite control point pasari chu hlotling takin an be tia puang atrul chen Ukraine kan puidon Biden US President Joe Biden chuan Washington le atho pui nei to ten Kyiv nena an pek tran puina poimo tak chungchang a sei chuaka Russia in an lak sak an ram an chan an lak let vek malo chuan Ukraine chural thuam manga pui chun zom zel turin a intiam he indona ta na Ukraine mi puiten an hlan an chan hi amana sang hle a kan tran puina an mamo chung chuan an bula kanum rengdon ani ti in Biden chuan pathian ni zan khan 60 minutes CBS news interview a soi US hroi tu chuan keini le kan tho puiten tran puina na sa tak kan pek le Ukraine mi puite huai sen na mak tak le tumru na nget tak mangin indona kan tlom lova mun thren khata hlok na le chakna kan hume kani ati Ukraine tran puina tur kar masalama dollar makta duai zaruk somsari panga package an puan to baka Ukraine chu sipai tran puina pek bel turin dollar makta duai zaruk dang Biden chu ana puan bel le boka February thla Russia in Ukraine rama sipaya tira tangkhan Biden administration chuan Kyiv tan tran puina tur avain dollar tluk la ding on somli pali point pathum pe kan tiama mase 8000 chau poisa faya pe kan ni abak chu Pentagon in ral thoma pek le training na sen sawatan te chu tiang anga chu ta ni thonga February thla atanga kar ma sa thleng khan sipai tran puina bi katan dollar tluk la ding on som pali point panga atling to ani Moscow chuan khotlangram te chu Ukraine ral thuam le sipai man rodang ne na pam le supply ti top turin angen fowa hei hian buaina chuak tura ti danglam lova hun reizok thi sen chuana thlen tu mai ani ti in Russia chuan a soi hemi chungchanga hian Biden chu TV interview na zo ani a sipai tran puina pek chun zom tura khotlang lam intiam na chu engchen nge kalpuin tum ti zona Biden chuan Ukraine in an mamo chung chu ani mai ati Biden soyom zia hi Russia in Ukraine kho chaklama ram an lak to chen na mun enge moza ta tanga asipai te anu ker nuwa chu tianga Russia in nu do ma chuan ral thuam an thon zel don ni in a soyani